Nazareth Isua Krista hmingin chibai ka buk a che. Chhantu nei lo niin in hre thin em? Fahrah, Rethei, Hnam dang mi, mi rama awm, Vakvai, Baihvai, Ka ui ka ar titu pawh nei lo, Pasal sun tawh emaw pasal then tawh, hrehawma indawm kun ngawih ngawih thin, inthlahrung taka awm chang nei thin, Rethei inti ngawih ngawih bik i ni em? Chutiang a i lo awm thin a nih chuan thu tawi te ka han hrilh ang che, lo ngaithla la. Thlarau Thianghlimin i nunah a tih nun ngei ka duh hle a, chu chu ka tawngtaina a ni. Khawvela kan lo pian ve a chhia leh tha hre rual kan nih chhoh ve zel hian a tu mai pawh hian in awm dan tur, kan inrin dan leh kan beisei leh duh ang te kan nei thin a, chak zawng te nih tum te, tin kan awm dan atana kan duh dan, kan chhan len huna kan awm dan tur, kan nun chhoh zel dan tur te kan suangtuah thin a ni. Ka len hunah chuan, ka nulat hunah chuan, nu ka nih hunah chuan, pa ka nih hunah chuan emaw. Lehkha te ka zir anga, chumi khami chu ka thawk anga, chumi khami chu ka ni anga, nupui pasal te ka nei anga, fa chumi khami zat chu kan nei anga, chumi khua ah chuan kan awm anga, chhungkua te kan din anga, in te kan sang a, chumi khami ah chuan kan fa ten school an kal ve anga tiin kan suangtuah thin in ka ring a ni. Keimah pawn ka ti thin a ni. Kan dinhmun a zirin beisei zawng leh tum zawng te a danglam chho viau thei thin. Tum anga thil a kal fuh chang a awm anga beisei aia tha a kan invawrh kan chang pawh awm mai thei. Chutih rual chuan beisei loh ang deuha thil kan beisei loh a kan lo ngaihtuah lawk ang lova thil a awm chang te pawh awm thei fu thin bawk a ni. Khawvel a ni miau si a. Kan beisei loh tak te zingah chuan nundan kan beisei aia hniama han awm chang te, nupui pasal beisei ang han hmuh loh te, han neih loh te, tin neih loh lawh lawh te, tin thihna avanga chhungte han chan te, nupui pasal han chan te, han hmeithai tak te, han nuthlawi han pathlawi tak te, fahrah han nih tak te, han retheih thut te, han sum kan beisei anga sumdawnna kal tluan loh chang te pawh awm thei awm e. Thihna bikah phei chuan kan tunlai khawvelah chuanin mipa te aiin hmeichhia te nunna hi a tlo zawk emaw ni aw tih tur hianin kan mipa te hian mual min liam san zung zung mai a, ruihtheih thil zu leh drugs avang te pawhin a ni a, tin accident avang te leh thil hrang hrang avang thil dang vang te pawn a ni thei awm e. Chutiang a lo ni vang chuan veng tin khaw tinah hianin ih hmeithai ta leh hun lo taka pa berina boral san tak hi an lo awm leh nuk thin a. Thil ngaihtuah chian ngai tak si a nimahsela vawi leh khat a siam that theih si lo a ni a, a bul atanga che duh that a ngai a, tui tui lei a ngai a, chawm that a ngai a, tin a a khami kan kan eng nge ni kan chi duh kha kan seng dawnah khanin buhzem thar kan buatsaih pawh a ngai a ni, buhzem thar nena kan lo hmuah kha a ngai a ni. Kan Mizo khawtlang inrelbawlna ah han kal ta ila. Hmanlai atangin nuthlawi emaw, hmeithai emaw, mi harsa emaw, fahrah te dinhmun kan hre thin a, Mizo thanthu ah pawh dinhmun tha a ni ngai lo a ni tih chu kan hre tlang vek awm e. Hmanlai phei chuanin an hmu si ta an diriam thin a, chhantu nei lo, zawhawmna keng lo ang hial khan ngaih kha a awm thin a ni. Nimahsela khawvel a lo danglam chho zel a, Thangthar te tun hunah chuan chutianga hmanlaia hmuhsitna leh indiriamna ang em em kha awm lovin thil a lo danglam chho ve ta zel thin a ni. Nimahsela, hetiang dinhmun a ding te tan chuan an nunah ser lian tak tam thei tawh lo a awm a. Mahni insitna te, inkil tawihna te, tling lo viau a inngaihna te, rethei ngawih ngawih a inhriatna te leh thil dang te, tin hmeithai han nih chuan fate mahni chauh a han enkawl a ngai a ni tih hriatna te phur a han rit ta em em bawk nen. Tin, heng harsatna hrang hrang te hian nunah harsatna ih kan beisei phak loh, kan beisei loh lutuk mai te kha a rawn keng ta thin a. Anxiety te, rilru hahna te, mut theih lohna te, nun hrehawmna te, chahna te, ha thialna te pawh a ni awm e. Nimahsela, Ka han hrilh ang che, heng i chunga thil thleng avang hian inzit reng reng suh ang che, inhmuh hniam nan leh indawmkun nan hmang suh ang che. Lalpan a ṭan tlat che a ni tih hria ang che, i Bible kha han keu la, Lalpan a ṭan zia che chu han chhiar ve rawh le. Exodus bung 22. Chang 22 atanga chang 24 ah kan hmu a, hmeithai emaw fahrah emaw in tinawmnah tur a ni lo. In tih duh dah vaih chuan kei Lalpa hian an mang ang au chu ka lo ngaithla ang a, ka thin ur ang a, khandaia sah hlum in ni ngei ang. In nupuite chu an hmeithai ang a, in fate pawh an fahrah ang, a ti a ni. Psalm number 68 na changa ah chuan hmun thianghlim a cheng kan Pathian chu fahrah te tan pa a ni a, hmeithai te ngaihtuahtu a ni. ti a ni. Tin, kan Bible hi han keu ta ula, hmun tam takah pasal nei lo a awm te, tin fahrah te Pathianin a ṭan zia kan hmu a ni. Kan Lalpa kan Pathian hian a duat em em che a ni, a ngaihven che a, a veng che a, awmpui reng che a ni tih kha hmasa berah han hre phawt mai la. Bible ah khan han zawng la hmun tam takah Pathianin a ngaihsak zia che leh a venhim zia che i hmu ang. Lungngaiin indawm kun tawh reng reng suh. Thil i mit a i hmuh theih ah khanin beisei tur a awm lo a nih pawn Pathian ah i beiseina nghat ang che. Lei leh van siamtu kan Pathian Lal ber te Lal berin a hmangaih che a, a veng reng si che a. Ruthi nun kan en chuan Ruthi kha mi mo a ni a, hnam dang mi a ni. Moab mi niin a pasalin a thihsan hnuah a pasala nu Naomi hmeithai haw leh chu a khuaah ama chenna ama pianna khuaah chuan kirsan duh loin a zui haw ve ta kha a ni a. A pasal boral ta sakhua leh culture ah a intulut ta vek a nih kha. Ruthi vanneihna chu a intuk luhna kha Israel hote Pathian kha a hmelhriat thin leh a lo chhan lenpui Pathian dang ang ni lovin Pathian nung leh Pathian chungnung ber a nih zia chutia a pasala nu Naomi hmeithai Bethlehem-a a zui haw hnu chuan a nunah khan kan hmu nih kha. Thuawi leh zawl dawh takin Naomi'n ti tura a tih apiang ti zelin a hun a hmang thin a. Buhṭo zawngin Boaza lovah a va kal thin kha a ni a, tichuan Boaza chuan lo duhin a lo hmangaih ta em em a, a tawpah phei chuan an innei ta a, Boaza neih zawng zawng chungah chuan thuneihtu hotu nu kha a lo ni ta a ni. Chu mai ni lovin Boaza nen khan Obed-a an nei a, Obed-a'n Jesse, Jesse-a'n Lal Davida, Israel-te lal ropui ber kha a lo piang ta a, tin, khawvel chhandamtu Lal Isua Krista lo chhuahna leh thlahtu te zinga sawi tel kha lo ni ta ni. Ruthi kha a hmeithai ta bawk a, an sakhua leh ramah khan kir leh ta se thil awm lo kha ni hauh lo mai ni. Pasal sun bawk, rethei bawk, fa nei bawk si lo a ni a, pasal nu pawh khan haw rawh a ti mawlh mawlh a nih kha, a ngenin a ngen a, a haw duh lo. A pasala nu pawh kha chuti tho, pasal sun bawk, fate sa chan tawh bawk, rethei bawk a ni a. Tin khang hun lai phei chuan an hmeichhia, an hmeithai te dinhmun kha dinhmun tha a ni lo. Chu chu hria in Naomi pawh khan Ruthi kha, Ruthi bu kan en chuanin bung khatna chang 15 ah khan kan hmu a, en teh i mopui pawh a chi te leh a Pathian hnenah a hawn leh tak saw, i mopui saw zui haw ve rawh a ti lawm lawm a ni. Chuti chung chuan Ruthi chuan a duh tlat lo a, Naomi kha a zui lui ta kha a ni a. Naomi dinhmun kan en pawhin, A chan a chauh mai bakah Pathianah khan beiseina a nei ta lo a ni tih a hriat a, Bethlehem-a an haw te khan Naomi min ti tawh suh u, Marai min ti zawk rawh u a ti nih kha. A rethei a, a pasal a sun a, a fate pahnih a chan bawk a, neih reng reng kha a nei lo, a in leh lo, engkim kalsanin Bethlehem-ah khan a haw kha a ni ta, engmah neih nei loin kut bengin an haw nih chu mi rethei hmeichhia ni bawk a ni ni. A mote pahnih pawh kha a Pathian biak thin, Pathian nung bia a beiseina siamsak leh ai chuan an biak thin Chemosh, an Pathian thisen leh nunna a inthawi na a biak ngai thin hnenah chuan kir leh turin a tir kha a ni a. Tunge mahni famote Pathian nunga lawm tak chung siin Pathian lem leh inthawina ah An hmang thei a ni tih hre reng chunga rilru fim taka tir lui duh ang le. Naomi erawh kha chuan belh tur leh inhumhimna leh chhuan tur a nei tawh lo a ni tih a hriat chian em avang khan a famo te khan awmna a eng nge ni an lo kalna ram leh sakhua a let tur khan a tir kha a ni a. Orpa a famo zawk chuan ṭap chungin a kirsan hnuah Ruthi erawh chuan, Nangmah ṭhen tur leh kirsan tur che chuan min thlem lo hram rawh. I kalna apiangah ka kal anga, i riahna apiangah ka riak anga, i chi te chu ka chi te an ni anga, i Pathian chu ka Pathian a ni ang. I thihna ah ka thi anga, chutah chuan min phum ve mai rawh se. Nang leh kei hi thihna chauh lo chuan thil dangin min then dawn ai chuan Lalpan eng pawhin a duh duhin min ti rawh se, a ti a. Naomi chuan a khua Bethlehem-ah a hruai kir ta a, tikhan nun bul an ṭan ta kha a ni a. Ruthi khan ka la nula tho a, pasal te pawh ka nei leh thuai tho ang tih ngaihtuahin Naomi kha a zui a rinawm loh. Ani hnam dang mi hmeithai leh rethei chhantu nei lo kha tuman an duh pawh ring zo lo ngeiin a rinawm a ni. Chuti chung chuan a Pathian biak thin ai chuan Israel te Pathianah chuan innghah a, a pasal nu chu vawn tlat kha a duh zawk ta a nih kha. Ruthi chanchin zirchiana. Thil chiang em em mai leh Lalpa malsawmna a dawnna bulpui ber leh khawvel chhandamtu Lal Isua thlahtu a lo nih theihna chhan ni a ka hriat chu Pathian a thlan tlatna nun kha a ni. An sakhua, an biak thin Chemosh Pathian biakna aiin Israel te Pathian a thlang. Inngaihtlawmna leh thuawinna nen engkim chan huamin a lo hriat chhan ram leh sakhua te kalsanin Israel te Pathian a thlan tlatna khan Pathian nung a chet tir a ni. Ruthi kha a hmuh theih ah chuan harsatna, hnualna, chahna a hmu. Mahse khang te kha intih hrehawm tir duh lova, a pasala nu Naomi Pathianah beiseina leh lawmna a neih zia a lantir tlat a ni. A pasala chana mahse nu a nei ta si. Thian hmangaihtu a nu ni bawk, Pathian nung be bawk a ni tih kha a thinlungin a hria a, chutah chuan lawmna leh beiseina kha a nei tlat a ni. Kha Pathian a duh tlatna nun khan malsawmna a chantir a ni. Malsawmna hnar a lo ni ta bawk a nih chu. I tun dinhmun a nuam lo a ni mai thei, i nun hma lam a lo tha lutuk lo a ni mai thei, i hun hman mekah i lawm lovin Pathiana i lawmna pawh lo dalin hlimna reng reng i lo nei tawh lo ang pawn i lo inhria a ni mai thei. Emaw, beisei tur hma lam eng reng reng nei loah i ngai a ni mai thei, lungngai hauh suh ang che. I nun kha Pathianin a ti danglam duh a, malsawmna pek che duh a, malsawmna dawng turin nangmah kha lo insiam rem ve rawh le. Amah Pathian nung chu i tun hun i thlir a beisei leh eng engmah i hmu lo chung pawh khan, Lalpa, ka nun hruaitu atan ka duh ber che, ka thlang ber che, nangmah chauh hi a ni ka Pathian ni. Ka innghahna leh ka beisei i ni tiin i thinlung takin Lalpa kha han au tlat la. Ruthi ang khan amah chauh chu bel ang che. Ani chuan malsawmna i lama rawn kal tir dawn si a, i beisei phak loh khawp malsawmna kha pek che a duh ni. Indawm kunin ka nun a chhe vek tawh, ka hming chhe nasa tawh si, ka pangngai leh theih tawh chuang lovang leh thil hrang hrang mahni hnualna tur ang kha i lo ngaihtuah thin a nih chuan sim a hun tawh e. Mi au la, ka chhang ang che. Thil ropui leh inthup i hriat ngai loh ka entir ang che. Titu, kan Pathian chu chhingchhi in thinlung in hawng takin au la, i sualna te thupa chawiin amah chauhah chuan innghat ang che. Thlarau Thianghlimin a hruai ang che nga, Lalpan malsawmna i tana dah chu dawng heu heu tawh mai rawh le. I dinhmun nangmah ti hnual a ti chhe theitu tura i ngaih kha Lalpa hnenah hlan la. Thil thar ka tih tur hi thlir zawk rawh u. A lo thleng tep tawh e. In hmu lawm ni thlalerah kawng ka sial ang a, ram roah chuan luipui ka luan tir ang tih Isaia bung 43 chang 14 a kan hmuh angin i nuna thil thar tha Lalpan a tih tur chu beiseina nen thinlung a lawm tak chungin amah a innghat chungin thlir zawk rawh le. Lalpa ah innghat zel tlat zawk ang che. Lalpa hi kan thinlung zawng zawngin ring ila, thufing te bung thum chang nga chang chang ruk a kan hmuh angin i thinlung zawng zawngin Lalpa ring la, nangma hriatna a innghat suh. I kawng zawng zawngah amah a hre reng la, i kawng te chu a kawh hmuh ang che. Mi tu pawh ni ila, eng dinhmunah pawh ding ila Pathianah innghat ila. Ruthi hnam dang mi, mi rethei, hmeichhia, hmeithai, fa nei lo. A pasal a nu rawn zui haw mi lo a buh khawm thin. Mi rethei em em mai. A lan danah chuan a dinhmun kha dinhmun tha thatna pakhat mah awm lo. Nimahsela Lalpan a thinlung a hmu a ni. Amah a innghat tlat tute chu Pathianin a awmpui thin a, malsawmna hnar a nih tir thin a, malsawmna a pe thin a ni. Chuvang chuan Ruthi anga malsawmna dawng turin Lalpa vuan tlatin inngaitlawm leh thuawina nun neiin Lalpa i bel tlat zel ang u. Kan beisei aia tha, kan beisei ang, kan beisei aia thain Lalpan a malsawmna min pek a duh si a. Chuvang chuan i nun kha Pathian hnenah kawl tir la, sualna te ngaihdam dil la. Pathian chu lo vuan tlat zel ang che, Pathian nung a ni e. Pathian ropui ber rawh se, Lalpan malsawm rawh se. Amen.